Darcy kum 19 ka ni a, ka thiante chuan ngaihzawng tha tak tak an nei zel a, kei chuan ka nei ve ngai lo, ngati nge a chhan ka hrilh dawn chu ni. Mite aia awm lian neih chu buaina tam tak a awm a, mi hriat lovin kan buai kan buai thin. Kan thuamhnaw duh ang pawh kan ha ve hlei thei thin lo va, mite'n min en duh riau a inhriatna ka nei a, ka che vel reng reng chu a nuam lo vek hi a ni mai. Chutiang taksa kan neih chuan mipa pawh tawng thin mai la, a tawpah chuan an duh chu a inang vek. Keimah ni lovin keimah a thil awm zawk chu an duh leh zawk nge nge thin. Mi thar pawh tawng thin mai la, hlim takin kan inkawm dawn emaw pawh ti ila, an hawi thla a, ka mitah en lovin ka mit lo zawk chu an en vung vung a, inkawmna boruak hlimawm tak kha a awm thei ngai lo. Tum khat pawh Henry nen kan inkawm a, a fel hmel em em mai a. Mahse kan inkawm lai chuan a phone a thlauh palh hlauh a, ka han chhar sak chuan ka awm thlalak chu a lo la hi lo nei a, keimah thla kher lo pawh midang thla chu a lo nei nual mai a, ka kawm tawh lo chiang khawp mai. Chuta tang chuan mipa ho hi chu an inang vek a nih hi, tumah ka len chhuahpui tawh lovang tiin thutlukna ka siam phah ta a ni. Mahse tum khat chu Brian-a nen kan intawng leh a, lehkha ka chhiar laiin kan intawng a, ka lamah lo kalin eng ei tih a rawn ti a, chuta tang chuan inbe chhovin kan innel chho tan leh khawp mai. A ngaihzawng atan min sawm a, mahse ka duh tawh loh thu ka lo hrilh a, engvangin nge tiin min zawt leh a, kei chuan tlang takin ka taksa vang chauha min duh i nih ka hlau a ni ka ti a, mahse ani chuan chutiang zawngin ka en ngai lo hrim hrim che tiin min hrilh a, tichuan a sawi chu a dik niin ka hria a, kan inngaizawng ta a ni. Kan hlim khawp mai, a thiante nen min inhmelhriat tir a, an felin kawm an nuam em em mai a, thil tam tak kan ti ho va, tunah chuan ka nun chu a pangngai chho ve ta viau mai, ka awm lian lutuk pawh chu ka lo hre lo fo tawh. Thla khat chhung chu chutiang chuan hlim takin kan awm a, mahse tum khat chu park pakhatah hian an lo titi laih laih lai hi ka va hmu fu a, an titi tui em avang chuan ka awm ve a ni tih pawh chu an ngaihtuah chang lo. A hnute a khua vang awm chu hmuh a chak awm ve tih ngawh tih vel ngawt mai chu an lo sawi niin ka hria a. Hre lo ang takin ka va pawh a, mahse chumi zan atang chuan ka ngaih a tha ta lo hle a ni. Ni e, Brian-a chuan ka hnute chu a hmu fo mai, mahse khua vang awm chu a thian ten an hriat chuan engkim a hrilh vek thin tihna a ni a, ka ngaih a tha lo khawp mai. Mahse keimah chaw lo pawh hnute a khua vang awm chu an tam alawm, ka chanchin an sawi ni kher lovang tiin ka ring lo lui ta hria. Chhungte hnena inhmelhriat tir te pawh kan sawi tan chho mek a, mahse tum khat chu Brian-a chuan message a rawn thawn a, ka awm thlalak leh a hnuaiah khawi a chak awm tawh khawp mai tih hi a lo type tel a, a thawn sual a ni tih hriat takin a delete leh nghal vat a, mahse ka hmu hman si a, ka rilru chu a na ta khawp mai. Hmeichhe tam tak chuan ka hnute ang hi duhin an tih len chawp tir fo thin a, mahse kei chuan an chhiangin ka ngai a, min duh tak tak tu, min tawn tir thei lo tu a ni tlat. Brian-a pawh chu ka haw lo va, ka awm chu ka hua, tichuan thutlukna lian tham tak mai ka siam ta. Ka chhungte bulah chuan ka sawi phawt a, mahse ka thil tih tum chu a hau tak avangin pawisa sian a ngai hnem dawn hle a ni tih chu ka hria. Ka pa chuan rem a ti chiah lo va, mahse ka nu chuan min hriat thiampui thung. Engpawh ni se doctor hnenah chuan ka harsatna chu ka sawi vek phawt a. Ka sawi zawh vek hnu chuan doctor chuan zai kher a ngai hleinem, mitin hian danglam bikna kan nei vek a, a then chu an hnar ngul a sang a, a then chu a hniam a, an mitmeng a lian a, a zim te pawh an awm a, sam rawng te pawh danglam tak tak a awm a, chuvangin kan danglamna hi kan tihbo kher a ngai hleinem, kan kawl thiam a ngai zawk alawm tiin min hnem a. Engtin emaw chuan min ti dam deuh a, mahse ka hnute ka en a, a la lian reng si, ka la lungawi famkim thei chuang lo va. Ani chuan kum 17 chauh ila ni a, chuvangin he thil hi ka ti thei lo. I chhungten phal pawh ni se ka thei lo a ni, kum 18 i tlin hunah i la duh cheu chuan kan ti dawn nia a ti a. Engpawh ni se kum 18 ka tlin hun chu ka nghah mai a ngai ta a ni. Brian-a chuan ngaihdam min dilin min nei let leh chu a duh lutuk a, mahse ka duh tawh lo, mipa hrim hrim chu ka ring lo vek bawk a, an duh a inang vek a ni tih chu ka chiang ta a ni. Tum khat chu library-ah ka lehkhabu chhiar duh tak copy khat chiah awm leh nghal chu chhiar tumin ka va kal a, mahse mi pakhat hian a lo chhiar mek tlat mai a, ka nghak zet a, mahse a chhiar ei em avang chuan i la chhiar ei dawn em tiin ka va zawt tawp mai a. Chutah, E, i chhiar duh ni maw? Kha nakinah ka chhiar mai ang tiin min pe ta a. A hming chu Jeffrey a ni a, a fel khawp mai a. A han ding a, a lo sang khawp mai. Mipa ngai aiin a sang a. Chuta tang chuan amah chu ka nel ta riau mai a. A bula ka kal te chuan tumah min en vung vung tawh lo. Jeffrey-a zawk chuan en thup a, nuam ka tiin miin min en tawh lo chu ka hahdam huaiin ka hria. Kan harsatna ve ve chu kan inhrilh dun a, Chutah ani chuan san lutuk ai chuan hnute lian neih te chu a la tha fe zawkin ka hria a ti a. Harsatna kan tawh ho chu kan sansawi dun a, kan hlim dun khawp mai. Chuta tang chuan kan inkawm ngaih ta em em mai a. Ani chuan ka harsatna tawh ang lo tawh ve mek avang te pawh a ni mahna. Mipa dangin min en angin min en ve ngai lo va, ka chanchin a hria a, ngaihzawng then hlim ka nih thu te. Chuvangin min ngaihzawn pawh tum lem lo va, ka la inpeih lo vang tih pawh a hrethiam vek a ni. Ka birthday lo thlen pawh chuan ka thil tum chu ka thul a, a tul tak leh ni dangah ka ti mai ang tiin. I nun kha en let la, a dik loh viau chuan nangmah i dik loh vang ni lovin i awmna hmun, i bula awm ten dik loh vang zawk a ni fo vang. Nangmah leh nangmah inthlak danglam vak vak tum ai chuan i awmna hmun kha thlak la, i bula awm tur thlak la, i thiankawm te thlak la, tichuan i nun chu a lo inthlak danglam mai ang.